ton hret ngai nom te ziak tu puite a tlau voin August ni tho tran ni hi he story ron ziak tu puite pian champha a birthday ani a chumi pol chuan tun tuma mi hi kan ron ti chuak do na an thalak po ka ron tar lange puite atlaw I pian champha kalom pui tak zet che a I hun local le zel tura tlung takai hring nuni man chho zel theinan nu sakna ka hlana che pathianin vengin om pui zel chero se ole tun tum chu ataka tong tu tena kabula an soite karon ziak le dol ni a amai ro chu an mingte soilan an du lo wangin an mingte hi karon phua chom mai don ani pula rot felate thil ton mak engtik kumle ni nge ka hre chiang talo zan khat chu kan nun jason pa chak ai ka ai chak de uriu mai ka ti zanin chu purot felte ina hanlek te ang voin khan ai ota ena mun danga zor chu main alien thade ule it om deu han thlang ma sate ang atia purot felai hi ka ai na pha pui ane wangin kongeng kima kanin tu sakto ne be ma athuma leiza kan ni ber mai ome ngampo kanin ngam tlak reng bokani kanu bula chuan chak ai chak miute chuan anni talo mi hrang zor la hi kan du ang kan thlang thei si lawa in siamila kan han kal don nia katia kanu chu in siam chun zom halin a in siam zawa chuan purwat felate ina chuan len pa in chak ai lei tur chuan kan leng chuak ta hala anin kan han thleng chu purwat felanu pui chuan an bartina mi an pa chak ai man chu hral turin lo boi pui mial miala kanu chuan thian chak ai chu zani man min lo siam vela alien lian kha o antia purwat felanu pui chuan te reng mai ka zor chu ma hian indu du thlang ro u atia an fel thina nia kan thian te chung kwa hi chu nakin dewa chuan ka thian pa chuan taplum lama hian ron thukai to voina ka ai ot en na ka thil ton ka lo hrilang che a lo ti bawa kei chuan e khai lo om don ve o lo om lampang hi chu ka ngai thapei vak lo nia nui deuh sang chung hian ka lo ti chhun zom ve ngal zata kamai zial tui kan nu ina min zial sakle kuwa chu kan khilai chhun zom ngala ka thian pa bula chuan thut mun kan siam rem ve ngala ka thian pa chuan voin chu ma khop mai ka ai ot en chu ka kal tlai deu wangin ka ai ot chia kan en zo a hon lam zai ka re lai chuan ka ai ot chia na kor nar lama lal hlum ngo man kuma pulal nun tlong te chu ka thleng chho trap tia chuan khuwa ka thim deuh thut thut to a muang changa ka kal lai chuan ka omna chak lama tang chuan nula nui ang mai hian aron nui khek tharoi roi tamaya ka hlauri ru khop mai ka ulbun a lai chu la thlat huain silai mu chu ka thun chum jom hal zata ka mu ip chunga mi ka silai mu a chu pahni ka phor chun jom hala ka silai mu pakhat chu ka kor ma ip te oma chuan ka ngala engpo ni ro ka mi ni chuan ka kap don khop mai che nang hi ni mo ma ni kan khopa pahni te hlau thla bara lo hong tu kha ron nai zel te khai a chan tha jok kan chana thanga a che che jok kan che che ani mayang chu kan ti chuak deuh sapa aron thlen thlak ma chuan ka chak ama tang chuan leithil hi aron min thladeu er boxi a chuta om tinom lo tok turin ka thlanglam atang chuan chingpirin u chu alo hram ve dut boka ka chaklam dewa la chuan sahar la chu alo u ngaw ve chen bok nen ka omna lai bo ruak chu wat review si in thopik du kher mai ka chaklama nula ni om takla chu aron nui thaur or boxi a chu nui ri la chu alo hnai so ta khop mai lungpui phena chuan kalo bi ruwata ka silai chu hol chuak ta da chung chuan ka chaklama nula nui ri ron hnai zel chu aron thlok thlarita liap maya ka chaklungpuya chuan aron tumrita ka silai lo tin ko wa chung chuan ka han en chiang chu le oile ka thina van rim tak em ka hlauri ruk em le ral pui phir taka kalo phir ruk ran to le kan kho papa ni te hlau thla bara ron hong tu chu engdang alo ni lo vari holek chu lo ni in ka thinrim lu tuk chuan ka silaya ka mu pui thun chuan kan sai ta dot mai chu atak sa chu adar chiang ei mai ka ri ru te chuan
i phu to ke muani kha kan ti deuh sapa ka man mo bok nen chol khamwang to lo chuan karon hong chhun zum ta ngal nalani atia ke chuan ka thian pa bula chuan thian pa a om ve thawalom sulai pulalun tluang te chul bula lal hlum ngola so ngo pui thia dar ngai reng lo ani boxi a man kum dewa po khan solaya son pasal tharam chuak ten eng thome mon lo hrenwal to thina ka ra thiam lu tuk che kan ti a soi chun zom halin kan pile pu te khan wari honu hi nulanu yang deuh hian nuin an sham ve war thin an lo ti thina sin midang ram kal te po in wari ho ram hi an hra sual fo thina lom kan ti chun zom hala ka thian pa ne na kan ti zo chuan muturin kan in mang tha chun zom ta ngalani tlangwal rot tluangan ram huai kong kan la ya mu vok ni azon thani in tlai khat chu tlangwal rot tluang ram kal chu man moem em mai hian aron hong deuh hlok hloka kanina chuan ron thlu drop ropin tuite in deuh khol nuwa chuan aram kalna thil ton chu kabula chuan a soi tamial miala a thil ton min hril chuan amak ka ti puin ka hlau pui khop mai kho thlir tlang bula thil ton chu heti hian min hril ani chu roin banzai rel thei tak lowa chuan karuma kamuzal mai maya tlai nem lama ruwa han deuh taka chuan ka in om ning lutuk chu lo lama chome lak pa in thing tua tur kavala mai te angka tia nilenga ruwa sura wanga ni ma na midang fe thom la chu hriat tur awang kher mai are deuh rui mai hian ka hria chome te ka lak zo nu chuan ka thing put tur chu la in hon lam sai chu ka rel chhun zom ta ngala ma ni chauka kal lai chuan solai khothlir tlang bul peng so ko ni khat chawin kal thleng lo tia khothlir peng bul peng a chuan ram huai nu la korwar ful ha hian khothlir noi lam apan tur lai chu kawa mutamai ani chu a kor ful var hak la chu abal melba ka arong dalam deuh to hiani a amai ro chu ama chuan min mu ve ang poina omlo kanin to ma chuan a peng ta la yani a han ti mai chu ka tiril hi a fan deuh rui mai in chung luma ometi lo chuan atu soi lai chuan kalau khor deuh dar hian ka in hria chutianga ton nuwa chutiang tiat thinga run put thleng theile ipte pui khat tlata chome aron ak thleng zak thei chu katluk lo hle hian ka in hre hial ani thingtlang khuangang hi kan ni a tlangwal rot tlunga thil ton chuan kho chunga fan chuak ngal thuai mai mi ti ber atling ta hiala khomi puiten an hredar zau zel bok nen then khat oi lo deuh te po an om ve zel bok nu then khat la in ma ani chawa an fe that ngam to lo thu chu an lo soi ve sap bok tlangwal rot tlunga thil ton hi hailandin aom tarup mai le tlangwal rot tlunga ram chu ani khan kan khopa puthan zawa no pui duat lai nu thang moi chuan an lo lama chome la ve thawa fe chhuwa ve thu le khamini khan korwar fola hak thu te le an lo peng bula pen ma dewa tlangwal rot tluangan thinga phut hon thu te puitling deuh ten an soiru deuh sap thom ka hriat chuan kan mit mu te na min lo bum ve thei zia te ka hriat chhuwa pha a noi zaru hle ati lo chuan thil tam tak min ngai tu chhuwa tir bela a hnu deuh thlengin ka hlim pui viau tho mai karam riana ka thil ton hei hi kan khopa thil ton ani a thil ton mak tak mai kabula soi hi ama soi angin han soi chong do ni la kumsa ka zakwa somko pasari kum khani tain ka hria zun thla chon hulam ani a pol ko chuan wai lawatana kan nei kum ni in lo lama kan tul dewa wang chuan lo thlo turin kan rek lut ve ta roi maya kan nu in nawa puma wangin lo thlo hi min pui thei lo ani tlai khat chu ka lo thlo ka ngor dewa ka bang tlai ang reng hle mai thim deuh theta chuan bangin kan thlam ka thlen chuan ei rong te bol chhun zom ha zung in ei rong bol pa chuan raplum lama ka thian pa ka ko har hlawa min om tlei tu turat ta na ka thlan tun la tong tak chuan a moi ni berang chu abel chop chuan la thla in kan in deuh khal zo a chuan a moi chuan ka ko har chuan hnem chiang kher mai ma ani chawaram ria ka ti lo chuan ka ri leng lung mai ani ka erong bol zo a chuan zanria chukil chhun zom halin zanri ka kil zo a chuan kan thlam ko ta dir teu ka siama in bol tur chuan ka in bot sai nga sok soka in kho tira ka in tleu fai zet zong anuam nge mai
dir teu kho teu ka in tluk tir zo a chuan kan thlam riang te a chuan keima in lai khum zalari arun rem zai ka re lai chuan le awan makte rengai em thlam kota in bual tur ka chhuwa san don khan tap chaka khan ka bati chit lai ka da khan isi a thlam ka han lu le chuan ka bati chit lai chu kan thlam khum hnuaya alo in son dai mai ni chu mi pa ve ve win kalo in hre thina tun tum zet zong in ti mi pa har kher mai kan lo hi abinga kan e wangin tu te ma kan ria anom si lo kan waw te chu ngo ni in athim de ru reng mai bok si nen a zana zanin kan in lampanin ka hong tanal nalani kan lo monga hian zong tra kuanga mian lo tla hlum to bok nen a hun lai khat chuan lona thlarawin min man ka ti mai soife thiam chia si lo hian ka khoru der reng mai ni ma ni chawari ka ni bok nen khatia ka pati da na ama lo in son ta dai mai kha chu tu khum aza du ngei mai